Sailo lalfano ngorsang zoli bung kwana nimina kamua ilo makle mai katia anui ringota ka hau shepa engma asoido boxi lova rilruna thute ka seivela tin khomi chuan mishil molmola chutiang seidu angai chong hei nem katimaya ma se isoi niom takin tian kati kei aya anun tilhim teitu le amangai atong ni chuan harsa ti hle mai la kalom puina thu min lo hril sak don ni ati kati mole engtin nge a chan che kalo ti vata engma soilo fe konga ania midang kanum phak mai boxia soi chun zom the ni ngal lo chuan atile a apoi lo chu kan ti ve takna a tin lung chung ril chu poi ti in arum vong vong si fawang boru kalo tho a tlai ni tla turin thing na chor no a chun no su ta bu te po an lo moin po chiatin a zui mai to dona khi in bu te a han chem chok ngol mai chu mu anuamin thirnin awan harte lul em tlai khat kan fe ho chu mi khwal pakhat upalam to hian kan ina min zui lu ta kapa chuan a lo chona e khai poipang om ta nge ni lo suro khai khoi lam kho ateng nge ni atia mi khwal chuan a ngur vanga khuate kan ni e fawang khua athiang nuam ema fapa thazarwal lek alo nei bok nen khua kan han chuan vel ani hi atia e anemo chuti chu khwal tha kan lo kol reng zup nia kapa te in lama I chong kai to em kapa chuan atia chong kai lem lo kan in hat fel zot chawlani enge thloma lamte in an le kumin chu kan kum ani e kan lo ti mek chu khua in za anga yanga hop zong kan la khom ve mai chuan ka han ring thlangota a khotlang po kan phang lutuk lo tura kan ngai ngot chu ania nangni lam enge in an zoka ke ni kho po kan thatlai tak ani e kang film ram kan neya kan boi chevio donemo kan ti lain ruwa tui atam lova adam thamana azia veo to e atia tiro kapa te in lama chuan I han chuang ka yang miang hei zanre ei ala hun mangsi lova an chuak dun tangala ngur vunga khua chu kan khua athang chuan zan thum riaka kalngai ania an pe kalo tiril du khop maya zanre kan ke lai chuan kapa chuan mami hei lungze lalfapa aron sina he tianga lalfapa zin khothong emo kan ti hi aran ngau zong ani du chok ania lo be chelo la naupang ini to lova pasal nei rual in ni ve to hi an ron thli thlai ru ngei don che a I hmalam hun tur thlir ranin I lo om don nia atia kapa hi a pasal nei tir mitum ma e mai kalung aleng anga karon kir levat mai to rasin katia kanu chuan kan fano vela hi o chu tianga pot mai rual po ini to lo hi ipa thu sei chu benkhon viau ta che ati chuan kanau chu alo nui tat tata zawa chuan kapa kajin ve du mangi o atia enga chuan mo kapa chuan phok fein alo tia ran ngo te po kan zong veang chu atia mai thin cha atuk lo ngoi ve to emni nupui nei te ingen vengot nang pui hi ifiam thu zur zura I lo nei do reng tong kati kapa ina ti chuan zawa chu in thiam lo mel deuh chuan anuya zanria eina kan ti fel hu chuan khuma ka bok zala thil pakat ka soi do chu ka mangai che ka ti hi ngur sang zoli chi alani chu abul le atop na tur ani ang ti thu a soi lai khan kan in ko vong ani lom ni alari lo wasin abul le atop chu ta ti mai hian mo lo ni ngur sang zoli chi I mangai na chu atop to ong mo ka se thiam thei lo wasin imlai ni avari lo em katan wan neina ti toy lo turin kangin chekha ma se tona kanu la chuan I mui I hung don em aron ti chen mai le ngala don lo kawati tak ngot kha ka pe ngang lo ani e chun nun nem kanu chu aron kalpheya inuam sam lo em ni aron ti le peka ka pang te chu aron deka I pang chu adai si himule enge na ati zom hal zata na vak po ani lo ka pum hi anuam lo deuh hleka
chu tianga ol sam taka dot ka soi mai chu ka in thiam chi alo ma se na chu ka nei lom ka pum lam ni lovin chingal karon la nge angai lawang kanu chu tianga na po ani hleinem kai por lu to ka niang chi lo thei em mai a leng len ar akon nu fe a pho chuan tuma kanina chuan ron dik dak reng anom lova tuma aron chuan kai lo ro ro chuan mutlang mayang kati ril ruk mek lai chuan lungze lal fapa chu lal kunga kapu upamin fapa chuan aron lu puya kanu berin kanom samlo thu alo phat tak zung zung si awang chuan katan tho chuan nuam to bik hek lo puan zar kar atanga kapi thak fe nu chuan kamu hil der tangota lungze lal fapa chun thanga chu a oki a zangwa maya du ai chuan ain soi thei lam hrat chuan ka hria a chan chin reng soi nuam ati phar phar maya thana nen chuan in thlau tak an ni ringot tekin rala chuan a kalo khai kin le thin ma se alo thei si lo than engkim hian i tel lo chuan lutna an nei lo sin kadam sakna turai chuan nang ne na basha lai dun po kalo tlang ve thina sin ma se nang ka mangai na che hi katan chuan wan doina mai a chang ani si hi nularim tumin nu ber kom reng rengot thu om hek lo ari tak po thulo chuan an trin ta a zan lama mut ka mu mal lo nen jing tho chu a har tal tal khop mai jing tu hi choi tura ka kal chuan chun thanga kapu te in lam pana akal chu ka mu a mel chu zan thim lai ai ngot chuan a tharwa a thau lam hret em ong ka ti deuh ma se chu tianga thau lo chu ani lem lo a tong kam ang mai in a pen po a zangwa maya upa in alu a zo ve vo hle mai an tiang chi hi ani na tho nen anin mil vak lo ani ti chu a vun rong a tang mai poin a hret te ya than ve thung le soitam angai lo so pa hle lui ai sa chuan a tha thlo ta lom ka chang lo ta mai po a chun thanga chuan min hmua alan nui zui le ta nga la ka vong hek mai don em moni chu le chumin ni chuan lo lama po fe ta lo chuan fe re sana veng mong tui khur lama in suturin ka kal de ya mi la chu an re phiana tuma an lo om lova thom riwala hriat tur aum hek lo muang chang lo chuan ka in su zui ngal mol mola biak muan chan tur an om lo boka ka su chak thei ta phiana ka su zo trep to ka kong kham dinga kan zimar vel chuan lungpui chunga thua ngoi renga min lo en tu chu ka hmua ka phuzok em ka hre hau lo ma se ka ril ru an nuam hau lo ti chu chiang takin ka hre thunga ai ta puya chuan chempui bak aum lawang ti chu a thep dan atang chuan a hriat thei maya a mela chuan beiseina reng nei lo mel apua chuti rol chuan amit menga ngil nei tak ani ti chu a hriat hle loi si engma soibik lo chuan ka in suk chu ka chun zom le mol mola aruk tak chuan ka zam ani ka khor der dera mong changin kalama chuan aron peya kabula lungchunga chuan aron thua nguri thlir nin zong ilo harani himo atia etilo mom hle mai eril ru dik tak nilo ma se konge ikal dona nangma muturin kalokal karil ru dik tak ka seyalom eril ru dik tak ani anu mana enga tinge isoi mai lo tuna soya tan chuan ichil per awi om deuh lo mo katia itan chuan kan ui phal lo ani ber hi thana engma nilo mai la bol zan mai tan chuan kala in ui ve asin engai to na mai ani chu ania lom ke ni ngai to na ve mai chu tun bara an khon hlei nem in mang chia po atluk nang nguri engai dan isiam fel ma lu tuk lo mo nge itum reng atia ka ngai dan lo siam ve chu itan atang kai lawang ti ka lau hle mai ma se ka hre du alom hril du talo cheila cho ka in tinga tang ka thom na suk chu pai konga chuan ka rem mol mola phur mai tum chuan ka nam nen chuan ka in lek wa ya keima wang chuan khotlai pha te chu
ไอตุ่มรำลำจูปันโตตะเจเกยโปกะหอไม่ดอนเนกติจวนอารอนกัลนายะชุดเตตีปาจวนมินเนมชุดนกอันนี้เบเรธนามินนอดลุยวักซูโอก็เอาวักไม่ตัวเนียกติยะมินเสถียมรองูชัตตะกะอินคมกระดูกันดานฮีสวยดุนอ่างายนี่อติยะเอ็งทวงสวยดุนละงายเจ้านั่งอินทุกลูกน่าอิเสียมาอีดวงตะกินอีกลอันนี้ลบนี่เอ็งทุกลูกนั่งก็เสียมาอีดูจงอีในไทยนัตัวเละมินตีเชื่อมนัตัวรินกติยะอันนี้จัดทักเตะโมอันนี้ฮักะเอ็งจูโมอีนุยติจากระดูอายินก็อดจูอาวินโตมาเซอไปโลเอ็งติงมินนุยจัดเล็กเฮร์มีดังไงจงมินปูตีน่าอันนี้โมก็ปูเจนิลวินทุดิกอมซาอันนี้จุกใส่อีเจียงเจ้าโมอติเลอะเจียงอินกษียาเองอินกษียาจุไลตักจูอันนี้จูยังไงดานอิเซียมเฟลมากติไลจูอติเลอะท่านาเอาไว้นี่น่าทานจวนมินบุมตุ้มโลไม่รอคงไงตักินฮาร์สัตนะจูมินเซียมเบลโลสามรอตัวน่ะกระตอร์ปอฮีอันนั้นตกตัวสินนังมันอันนี้จูทุกลูกน่ะเซียมเฟลมาสะจอกไอรวมมันนะจูอันสวยตัดเจอติยะท่านาให้เดร์ลุยสูให้เดร์งดจวนอดีกโดนหัวเราไหมมินใช้บ่อยตะลางินริลรูละจูอามินสามัยบอกสีข้าเลเจนอามางายะเหล่ากูร์เวเชปโตรูนัตตะกะนาร์หันตุมชัดเลขจูอาหารเวสีท่านาคงยินมินหอตีร์เตกัดติงวตะนี่เราให้เดร์งดจวนอีหอถอยบิกระวังคงไอตะกินมินมังไอมีเหล่าติรองูมินมังไอเหล่าตัวกับมังไอเจอวังอันนี้ฮีเชื่อมตะกะกอมมาเซตัวน่าจวนทิลอมเจเนยเหล่าอันนี้ติก็เสถียมตัวเอ็งติงกับมังไอเหล่าเจติอิเชียดมีปัญหานี้จูอีมังไอกบเทยระวังแล้วเทยปอเนตเตเรงละจุดยังกบนานไม่จวนก็ไล่นุยเวียสินกติยะงูติคันกระเทียมทุสอยนาหุ่นปอมินเปลวินอิริลรูอิเซียมเฟลโมอาวมักโดนเวนี่ยังไงดันจูกระเทียมมาเซกันเนนอัจงะถูกำขัดปอดงลวะตั้งกำอัจงะไงดันอิโลเซียมเฟลไม่ฮิจูเสียเทียมอาหารกติกบไม่มานี่ทั้งกำกันออกตาไม่อันนี้เมลกบไม่มินโลมังไงเวเขาโลติเอโรจูกระเทียมตาอารมณ์อีตันจวนมินเกียนสันนะเริ่มจ้างตักปออันยังจุดที่รออติยะนังมาจอกอันนี้ค่ะอาเสียอมดันถูกปอกระเทียมโลกันหนุกเอาจุกตัวเกี่ยมาจอกโมอภัยโลเวตัวน่าเฮียนกันหนุนลุยดินทะเลงตียะนังมามุตัวนั่นโลกัลปอกันนี่เลี้ยมโลเกี่ยยันดินมุนชาจอกเละอินจอลปุยจอกปออันที่ก็ให้บิกโลสินมาเซเฮ้อิเชริงดอนเนียกับมังไอเจกติค่ะกติเส้นฝากตบเล่นเกี่ยจวนก็สุดต่อระวังอีดูจงอีตีนักงะจู่จวนอันดัลโลรามเจกับเบสอติยะอีสยมเจียปอกระเชโลตักลมไงตัวน่ะมูมัลปอกับมังเทโลไงตัวน่ะเคร่งพักกันสวยเทียมโลปออันนี้มันเทียมตัดเจติกนี่หมดจวนกับมังไอเจอันนี้ตีฮีอีลาเชมลังกัลไม่จูมีปออันโลกัลโดนันยังอติจำเลยกอดดุงจวนอภิลบงฮาละน้าปังหูอันรอนจงถนักนักสิลให้เละเสียมติตักจวนอินลำจูกับปันปัญหาหน้าเอ็งที่ท่ามาอัฐโตเสบโลสูลอันหอจุดลิมตักล้อมรัวลันนี่ที่เสียรงโลนุยหอบกไม่ตะจูหมู่อันนัวมินลุงอันวันติเล็กซีกันวินกับปูเตสมัยตัวเปียมินทีร์จูเริ่มจางอะไรอินเชียนูคู่มิเตอินละมาจวนกับคอยเพย์จระชุนละมากันอินหมู่ถูเตจูกับสิลเวียอันนี้พออินทุรนทรามินเปเทบิกโลบาวรวกดานง่ายจังพอดีละจุมีอจิรจวนตีดานเอาไม่ยังจานาจวนชุนทั้งเตอันรุนเลงลุงสินนักลายินอติตีนวมพรเสียกันยิงตักเจ็ดอันนี้ตั้งจังตัวอันนี้ถูกปออาศัยจิงนรอย
lo mu sakhi satan chuan kam thona han pik khum mai po ol tak tur ani a mel en ain atong kama chuan a in ti pasal tha ve phiana bara tun an khon sak tak tak lem hlei lova an leng rei lo lova a zia viau ve ma se keima a ka om tam le a hre om ka ti box si kamu po kamu ve mai mai ani bere ngai to na nen chuan kan lo in oi mu hil ve ta aniang arin lo takin ka jing tui choi chu khumi nen kan in nang fu miala ani la chuan eng tang kan sei mal hawin voin chu fe su o an ti ngal ngota nimina ka fe to box si lova voin chu ka fe ve to ang ka lo ti dewa enge a ka ti a fe angai lo omro ka ti chuan om top la ita na tha ni mai a ti a ka in thlashung deuh to a ho lutuk in ol te lul nen voin chu ke po ka fe don lova i lo leng phei anga thu thatte ka hril don chenia tuna sei mai la tuna sei mai chi po ani lo a hun a thleng anga ila hre mayang thu te hi oi photula a bak chu a tla chapin le a ti tlat pek ani chu chuan lampo ka siam ma hau chuan kan u chuan voin chu ina lo om le phot mai ro o a ti ta hlawa kan tang der ve boka ka tang rei lo khera sin tuk chuan kan han ei khama chun thanga te hotur kan ina an ron lut koi le chu kan in ngei mai biak that lo thei si lo biak that tha la a tho mang bok si lo ho thoi thoi sela khoi mu vok thak ang mi in re zui mak sela du thu sam ka tha te la chu an la phut vei rol nen khoi lam kot chuat thlenga kal te chu a nai lo mai in lama ti to tol zual ka ti fel nu chuan khu mi te in lam pan chuan ka in chep chuak le ta roya khu mi pu chuan sum te hi a lo sui ho howa pafiam thu du ngang ani boka boi len lai a rol lo hi chu a poi mange o lungbial ram nei kum te kha chuan han nula vela tlang nuam ka per kai pui e me mang che a lo ti a anui zui kak kaka kapu chu in tlang wal lai chuan i tal thei ve fe ni mo e khai ke ni hun lai te chuan nula te chu chua lam le tlak lama kan thingpum keu thak thak vek mai mole an ti zui le a pi loka nilum nung pok zonga lo thu anu pui chuan a lo run mel khop mai thu tak soi om reng reng lo mai kan hun lai hi a ti vel zia boi oi reng reng su ani wal ve te chuan kan tui hun na bak a chang phali nem a lo ti ve mek boka putar chuan mai thina in tui hun na atanga kan chai tak tak che kha chuan ka malama thu te en kanin mi lom lo lawin ani kha i phet cheng ni atia i do zet rowe i mi zar pe luata kan khongai zo che ani hi khonge reng kongi damlo ka wa kan don te ang ti pa chuan akal phei chat chata putar la chuan keipo lalin lama zu ka wa khon ve don te ang khumpui hei ka man ro hi lo seng hoi mai to ka kong po akham ta e ati chuan in chung lama kalu sana khomi chuan kapu hi chuan awang lai so hi nuam ati thayania kapi la hian alo tingal ve wata kan hlim pui thin te asin atia tikhan lo om lok ro kapu man ro chu ka han seng hoi lok ange ti pa chuan pon lama chuan a chung hala na pang ho in selem chai chu pon lama chuan an ri nak naka chu lo chu thom dang hre tur awang viau aron lu le chuan enge han soi wat te ka hre chak te ania kalo te wata ani la chuan eng lema kom tur an wang don ema ti thuwa inom vela ka ti mai ania ati sam eta uang te su ka om rei man lo mai the ania tak taka ni zan khan thana aron lenga enge len mai te chu chutin lo ngai koi dervel khanglang su aruk tak chuan i beng khon lekha atia adik i chan chin te po kan soi no la sin enge soi tor la om chewa khang che chuan kabula chuan khatia ti vel po kha angai lawang o kan rin ang kha alo ni hau le nem veng monga mi kha kan lo me bel ve ngota
an lo in chu kha hau si lova a bum che po ani thei thawalom bum lowang a soi dan taka chuan mo nangma en chin che adu wang ni om takani en ti kongin mo ngai zong nei ni om taka a om khan iril ru anat le nan lo a hredu aniang atia ati dar che niang ka hre to bik lo le idu le ama ilo zot ve to mai don nia a local don alom atia heta mo o khatia men phok wak kher po angai lo evan sual reu take o zinga te khan soila chu ka local ho lawang mole hi chak le kha ngoi mai ro tak taka engma omzia aum chuang lawang nimina po kanin murenga chu tiang zong in engma asoi lova imbula lem asoi le thosia nimina soina hun rep chang isiamem han ngai to tele siam chu soilo inhel char ani lom ni tuna phei chuan rim tu angreng deuh inei le ngala ani ngai dan chu adik ve thei tho asin min wangai ri nom om lo ve nangma thiam lo ani kha iril ru angin ilan chotir mai lova lan chotir tur po in hun aom le nem alen tangel po aron le ngai lova kein wapan taruak rokila min dem le si lawang mo ani khop mai tero in thiam lo ve in thiam ve bok in mo ula a fel vek mayang karing lo enga ngot chuan mo nang hi I hel deuh ani lo mo ila du ani chuan I du na tilang mai la I du lo ani poin enga nge zep kher tul I soi hre ani poin I thian te kan oma I ai o in kan lo soi mai tur la ni atia chu tiang lampo ani lo ani ril ru lampo kan hret bik lo hi min tilung leng te anga midang min nei san le dei thei thawalom a boi thlak te emo ven thona puila atam engpo ni se han soi don vele reng ula in thin adam thei ngang lo ani le in thla mak anga ani mai alom chun thanga po a tha phuk thawalom ti ro anui zia chun thanga te zong a soi po soi ri lo te ani nen chuan chimle mar anga in person kan niang ka tei thei der lo ania sum mun lama thom lo om chuan kan ti tuilai chu ti topin bing a ver kher mai khomin en chuan kanin en ringota khomi ati chu tleng rela kongkhar tleng ri en azui ngala a mela chuan engril ru nge a pot hriat har takani in ommo ti chu do thlenga a thut thlenga a soi chun ani soitur awan wang om em ve khomin ati chuan ka hul angreng khop mai nangni po in lo ngoi reng hrimhrima atilea khomi chuan sakhi chan chu itumem ni atilea ka hrelo le a borok azir po aniang chu atilea eng borok tak chu niang mo tun borok hi ani nge yang le ti te chu ka ngai to vel mai maya he mihring hi katan chuan mi pakhat atling ani ambula kaum hian karil ru hi ama bak ka pe theilo dot po in min bum hlum thak thei hialin karing tuna po lovin ngai zong po ni se asoi chuan min le thawang a chan chu ka mangai kha ani miau si alom nang po chu ingoi tak veng du lo rai an soyang maya khatia lo om tur ani le nem khomi chuan min tia soitur awang emalom ka ti ve maya ka om ve wangin in zakte po aniange tikhan thate te khan lovin kop ro o kan in thiar fili mange khomi chuan atia eng aya bik chuan mo hi om po in engma soitur kan hrelowa hi om lo phei chuan eng thong nge mo kan lo chhuata kang le thana chuan atia o tong zai te chu in lo chat ve bok ang chu in hoya kan thing ai che achima ka juk siam thate ang ka chuk te chu ven thon an ngai lo keiman ka thli thlaiange ti pa chuan a chuak daya do thlenga hian lo thu vela atia engwangin a chan le wang min zot rok ka ti lo thu ve te ka ti ani e yal tum ve sa soi ma ila omzia om le non chuang lo ambula chuan ka thu le tange nge a ka ban aron von na chuan engemaw ti takin min fan le tlat to ani zong adang lam thin sia pamalam hun hi nangma ain hat ti chu I hre ve bok ang tiro atia
i du i tlan felan hu enga nge ka chungchang te ila soi nimin ang tho khan ma ila chandon han ngai to te nang po in isia veng mong nula kelphung tap chim mu ang tlutin ka bir ti chu ma se ani nen hian tong kap khat po in ngai zona chungchang hi kan la soi don lowasin athia soidun kher angai hleinem lola soi ve te su che je po in kan la lan tir ngai heklo ama in min lo du ani chuan thudang ni se i nge na po voi tam tak ka soi to nang chu lal chung ko mi inia lal fanwa po fanu nei chun inia ka din mun po i hrevek chu wangin ke ni pani hi kanin mangai na chau lo chuan engteka ma kan kho sak dun hi ari nom lo ani inu le pa lam han en nila thleng tlor an zuan chu katilo ma se mani chi le kuang ngei ti chi an nia chu wangin katan chuan in nga na om chun chu nangin min du na chau hi ani ka du che chu min ti nge yalom ka hria e in mu chung reilo te a chuan che zia po in lan tir a har hau lawang ka hret du chu eng tiang chi in nge min mangai ti hi ani ka ngai to na sa a thabera ka hret danin chet ka tho mai ani nang hian lungoi taka min thla itum ni berin ka hreta ani tuna hian ke aya thlan na om zokin an be sei che ti po ka hreve e ke aya I thlan zok na chuan ka dal theilo che helaya tuang ti cha a ka lo kal le chan chu nimina ka soi ang khan I tong ka nge hriat ka du wang ani chu chau tal chu min hril thei to ang tero atia eng ang fakawa rin om lo le da zat nge mo ka lo nia chu ti kawa irin zo tura ka lo om lo le amak ka ti khop mai ilaka hian dot war po ka soi to em ni eng tin emo lo chamoi lo deuh ila chu tiang fiena kapal tlang chu ka hre thiam theiang ma se chu tiang soi tur po om uk lova min han ring zo lo ringot thi chu ana ka ti khop mai ka ti let ve ngata ka hre thiam alom nang poin ka din mun min hre thiam pui ve anga yasin nakin loka midang min nei san le thau tur ini chuan tuna su nu kan nei tam ma a in ti fel mai hi a that karin wang zo kania su nu kan lo nei tam viau to chuan katan awong let ana dona sin atilea ka tong kam le chejia po ring zo lawani chuan ke chuan omdan tur po ka hreto lo rilru diktak soi mai la enge soin omzia anei chonang ama po in ka soya yoi du chuang lo tuna enge tuna alo te wata tuna po soi le mai la yoi don chuang em ni ama a ka soi to ang ba kha soi tur ka hre chong hlei nem enge ama I soi chu engte chiam I soi hlei nem iril ru hriat na tur khop engma I soi lo kha ke chu ka chiang nangma I chiang lo aniang ka tia engpo ni se hetir ngot chuan kan soi fel don chuang lo nangin min ring hlela atia min le po ta zo kamo ka ti let ta a boi thak ani ingai dan ni se in ring hel lovin soi tu mang ni le atia nangin min ring hel ma sa a boi zo vek ani hi ka tia ani le tuna a ring hel ta lo cheila fiana aum lo kanun ka tha pe ma se nangin min rin zo le si lo chuan ke chuan ka ring hel ngai hlei nem che ka thin lunga hian eng tik lai ma in I dang lam ngai lo wasin ka tia tak zet dang lam lo ringot ma atile rama ka mangai reng che mi hring nuna hian liam na te lungai na te alo thleng thina rin hel na po tin kanuya ka soi le lo mayang eng wagin min mangai ti ka hret awangin ma se kein kala hre ve si lova ka mangai che athi sapa ole ati zong hi tun tuma kan ngai thlak le thei chaw lo ni le ta ngai thla tu zong te chunga lom thu kan soye